Mnf sorkarin sorkar sorkar government employees te hlawh Group A 15%, Group B 10% leh Group C leh D atangin 5% thla thum chu batsak tuma ruahmanna a siam chu June thla hlawh atangin a takin kalpui tan a ni ta a. Tun kar Monday tlai khan sorkar hnathawkte chu an bank account-ah an hlawh pek a ni tawh a. Tin, cheng mai bel che 90 a hung thei dawn a ni tih pawh sorkar thuchhuakin a lo tarlang tawh a nih kha. Hetiang a nih lai hian sorkar department hrang hrangah party bik atan contract vai bel che tam tak pek chhuah reng a ni thung a. Tun hnai lawkah RTI chhanna kan dawng a, chumi chhanna atanga lan danin Sports Council hnuaiah ringawt pawh lockdown kan neih vang lai May thla atanga June 23 thleng khan contract hna pasarih cheng nuai 125 vaibel che zawng chuan vaibel che riat 2,205 chuang man pek chu a ni a. Heng hna zawng zawng te hi hmanhmawh taka thaw ngai miah lo an nih bakah a thawktu tur ruahman sa veka restricted tender hmanga pek an ni. Chu chu rawn enclose a nakinah an lo hmu ang a, helaiah hian Vaibel chhe pel nuaih pel a inpekna Sports Council hnuaiah hian a awm a. Serial number two ah phei hi chuan a thupuiah Various sports infrastructure under SEDP 2019 to 2020 financial year a ni a, Vaibel chheli maktaduai sahnih leh nuaih common various sports infrastructure tih ringawt work specific awm miah lo a a inpek kha i a awm nghe nghe a ni. Chu chu RTI chhanna kan dawn atanga kan hmuh a ni a. Hmanhmawh taka thawh ngai miah lo vek an ni a, ih sports lampang phei chu lockdown laiin tih tawp vek a ni a, hetiang infiamna lampang chu te pawh chu rilru ah nei chungin mnf sorkarin sum ruahmanna chu harsatna chhuan lama sorkar hnathawkte hlawh pawh a pek kim theih loh laia fair lo taka vaibial che tam tak a hmu tur hriatsa restricted tender hmanga ka inpek awm reng si hi Congress party chuan hrethiam thei lo a ni. Tin, UDAPA ah pawh tunah hian kan zawt mek a, mla hmangin zawhna kan siam a, mla hmang, mla ina zawhna zawh chuan RTI ngai lo tur a nih lai khan i RTI rawn zawt rawh u an ti leh a ni. A tam tak UDNPA hnuaiah hian lockdown chhunga thawh tur hi i a chhuak a, chungte chu media lama i enge kan thian tha te pawhin i thahnem ngai taka Enge nangmahni news item atan pawha chhui chhuah thei turin i enge information kan la inpe dawn a ni. Tin, mnf sorkar hian central sorkar atangin pawisa covid dona tur tam tak a hmu a, tin heti rual hian state sorkarin tax leh non-tax revenue atangin sum leh pai a la lut reng bawk a ni. Covid 19 dona atan bik phei chuan mnf sorkar hian cheng vai bial che 55 maktaduai sarih nuaih sarih zet a hmu tawh a ni. A list ka rawn enclose a, hetiang te hi i nakinah kan han sem ang a. State Disaster Response Fund hi kuminah first installment kan dawng tawh a. Kumin chhung kumin budget atan chuan vaibel 47 kan dawn turah khan vaibel che 23.50 kan dawng tawh a. Heta tang hian Covid dona atan liau liau cheng vaibel che 7 chuang pek chhuah tawh a ni a, chu chu kumkara vanglai nihna i headline ah te pawh khan a rawn hmang kha Disaster Management Reputation Ina Covid dona atana DC hrang hrang hnena pawisa rawn pek chhuah ho te kha an ni. Tin North East Town Council atangin vai bial chhe thum April atanga May thla chhunga hman zawh tur kan dawng bawk a, khami chungchang phei chu enge sawifiah ngai tam tak a awm nghe nghe a. Tin North East Sial Infrastructure Development Scheme hnuaiah vai bial chhe 16 Pakhat nuaih khat nuaih ruk kan dawng tawh bawk a, chu chu Mizoram sorkarin Covid hri a leh tan tir a, project a theh thlak, Strengthening of Health Infrastructure for Comprehensive Response to Possible Outbreak of Covid 19 Project a thehluh atanga kan hmuh a ni a, vaibelchhe 60.16 a ni. Tin, Covid 19 Emergency Response Fund atangin vaibelchhe 7 868 Health Ministry atangin Health Ministry atangin kan dawng tawh bawk a ni. Tin, Building and Other Construction Workers Welfare Fund hnuaiah cheng vaibelchhe 21 chuang Covid dona atan liau liau hian i hman zawh tawh a ni nghe nghe bawk a ni. Tin, Quarantine Centre hrang hrang a ruak tan a, tunah hian lo haw tur pawh an tlem tawh hle tih hi Health Minister Changten tin I and PR Minister lehna social media a i huar taka a sawi thin kha a ni a. Zoram Medical Cent i College, ZMC, pawhin buaipui tham dam lo leh sample test tur an nei tawh meuh lo niin Health Minister in a sawi hial a nih kha. Hetiang avang hian Covid 19 avanga sorkar sum seng zo tur hi tunah hian tam tak a ni thei tawh lo hrim hrim a, chuvangin sorkar hnathawk te hlawh bat sak hi a tulna a awm tawh lo a ni. Tin, lo haw tur chhinchhiah ngai zat in report zat hi an tlem tawh hle bawk a, chu chu sorkar thuchhuak atanga lan danin June ni 22 thleng khan mi 1155 lo la haw tur chhinchhiah in report an ni a. Hetiang hi kan Health Minister te leh kan Minister thenkhat te tawngkam kan hriat dan a ni a, hetiang hi a nih chuan sorkar thawkte hlawh bat sak hi A tul tawh lo. Sum a hlawm a hmanna tur hi i Covid dona atan bik chuan kan nei tawh lo va. Sorkar ina Central atanga pawisa a dawn tam tak hmang hian leh CM Relief Fund atanga cheng tam tak kan dawn vaibelchhe 18 chuang kan dawng a, tunah hian vaibelchhe 10 chuang la hman lovin a awm a. Chungte ngaihtuah chuan i Covid dona Covid 19 hri leng lohna sum hlawm hmana tur hi tam tawh lo a ni. Thla thum chhunga sorkar hnathawk hlawh bat tling khawm tur cheng vai bial 90 hi eng atana hman nge an tum tih hi Congress party in kan zawt bawk a ni. Tin, engtikah nge rual tum hi kan zawt bawk. Chu chutiang te chu mnf sorkar hian kuang zar sela, nimin lawkah Meghalaya chuan April thla a a hlawh pek kim lo kha June thla hlawhah A pe kim tih Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma an puang a nih kha. April thla a sorkar thawkte hlawh an pek kim loh kha June thla hlawhah hian an rawn pe kim vek a ni. Kan hma lawkah hian AMC te, Local Council te, Village Council inthlan kan hmachhawn dawn a. Hetiang inthlan kan hmachhawn tur atana party mite contract pekna atan mai maia Sorkar hnathawk te hlawh hi budget a nih phei chuan a ram thei ang ber a pe let leh nghal turin mnf sorkar hi Congress party in an phut bawk a ni. Tin, May ni 7 2020 a Speaker hova Legislature party hrang hrang aiawh ten meeting an nei tumin thuchhuak an nei a, chutah chuan an thuchhuak chu Congress Legislature Party te an kal loh avangin Covid 19 fund atana an hlawhkat chungchang leh mla LAD fund thawh chungchanga thutlukna chu an zalenna ah dah a ni tih kha an thutluk a ni. Tichuan zalenna zau tak an pe a, zalenna zau tak an pek tawh avangin Congress mla ten Covid 19 dona atana mla fund an hman danah Party dang mla ten sawisel thei pakhat mah an nei lo tih hi Congress party ngaihdan a ni. A chhan chu Congress party mla ten an Covid dona atana an hlawh leh mla fund an hman dan tih chungchangah zalenna an pek an lo pek tawh vang a ni. Na tawp berah chuan Pu Zodin Tluanga Ralte, CLP leader in Lunglei Civil Hospital tana RT-PCR khawl a pek. Mizoram sorkarin Lunglei Civil Hospital a dah a rem ti ta hi a lawmawm kan ti. Nichin lawkah khan order a chhuak a, eng hmu em? Civil Hospital a dah let leh tura order a chhuak a, a ka lawmawm kan ti a, Lunglei mipui mai piah lamah chhim lam mipui zawng zawng te kan lawmpui tak zet a ni tih kan sawi duh a. Amaherawhchu Mizoram sorkar hian Covid 19 dona atana. Phur taka pawisa fai a dawng thin ang hian mi inphal ten khawl leh hmanraw dang an pek te pawh phur tak leh lawm taka dawng zel tawh turin Congress Party chuan Cabinet Ministry hotute kan ngen bawk a ni.